Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawrkhawm pakwana by Joana Tluangpuii Hmar Zote RSC Street. Hmar kan lo chiar to thin angin thuhlawm khat hnu a ming kanon soite hi atong tu ten ni. Pakhatna ramhuai mu thu le kan buaina polal man zuala. Kumsang ni pani kha ni a class 10 kan zirlai ni. Tuna karon share na nu Tluangpuii po hi ka classmate ni in hostel te kanom hova. Han soizok pekila ani po hian he hostel kanom holai hian tona ne ni ome. Both exam tur kan ni wanga hostel om kan ni a. Ma se kan sar kan warden ni box sar puya chuan ala hlatho ti in hoi khothon pa a tramdil klorot tatlat maya keini school no pang ho chu kan lo phur sur khop mai. Chuti chuan a hun le hmun tur te chu kan han ruat felta a kan kalta lom. Ma se khang hun lai khan duanga ba san man mai tur om lo wangin TMB lianing kan in trip chhota ni kha. Nuam kan ti ve tho har sanna kan nei lem lo. Kan tumram tramdil min thlen pui thei chuan kan lomin kan hlim ve em tho. Ni leng chuan tramdila chuan hun kan manga nuam kan ti hle. Tlai dar nga chhovela chuan jan ri ein kan choi khamzo hnu reilo te a tramdil chu kan chhuah san ta a. Chutia tramdil kan pel phei tia chuan kan thlanglam thingkung buk deuh maya hian mihring ni boxi zong ang deuh boxi hi alawin ui sale lin dur mai ni chu. Ka mu chiang na samai si a ka mu dana phei chuan mihring pian hmang nge ni. Ma se abanom na tura hian a ke om tlat ta a ke om na tura ban om tlat thunga ni chu. Chutia ka mu thut chu ka mul thi ding suawa ka mur suawa keima hian hlohna men lo hian min man nga la ka khuate sik ngal hiang ka ria. Ka bula thu ka thian te hola chuan an mu ve lo nge an mu ve thei lo zok po ka hre thiam lo. Nge keima khamilon bitum niang le ka ti a boi hian ka boi tak zet. Ka thian te ho chu han ko mu ka tuma ka han hril don chuan ka kha chi tlat maya ka boi tak zet. Le lokila kan chuan na hi TMB ni ka ti to kha. Kan thian za ho bi khi a driver thut na chung tlema han pong dewa khan kan thu a. Ka thian te nen chuan sailova hlate Joseph zai hlate sain kan zai tui le. Chu tiang chuan ka thu a thingkung omna ep lama thu chu kan nge. Ka soi to ang khan ka thian te ka thut pui ho te chuan malaman hoi daya chu wange po chu ka shelo an mu ve lo. Chu ka thil mu chuan chang chuan ka ke man tum ni om tak hian mi ron ban le zo thina ka hlau tak zet. Ka mu chiang na saro pui mai box si a ka tha te rong khur tana ka hlau lu tuk ka thakhur bok nen ka ke te chu zoi vek hian ka ria. Chu ta TMB hnung lama ka thian te bula tlan thlak chu ka tuma ka ke wang chuan ka chuk thei lok lova. Chu ka thil mu la chuan min po thlak tum ni om tak chuan mi ron ban thuak mai box si. A topa chuan ka thachak na zong som khom chung chuan ka ke zoi ngoi chu ka che triela ril ruin lalpa min puiro ti in TMBC hnunga chuan ka zuang thlata a theilo chuan Tluangpuii se pui le zorin te solin syndrome na laya chuan ka in thola ka khur na samai enga tinge min lo ti a. Chu ti lai tak chuan kan driver chuan a motor khal lai chu ti dinga sar puya chuan enga tinge alo ti wata. Chu ta driver chuan chunglam hoi chovin khi en ta che sirukin min zui renga lom hi tiang khi thalo accident kan to lo vek le thil ho omin min ti boi dun ti sin a ti tamaya mak kan tinasa kan riat voi khat na poni. Driver chuan chunglam hoina chamta a enge cham kha ka hre thei tamai lo midang ho khan an la riat ka ring. Ani lo vek le sar puya le kha driver khan an la riat ka ring. He ka thil ton mai ba ka hian TMB hnung bang nge nga thu mai che ho po khan kan samanon pot renga a pot tu la kan hre bok si lo an lo ti deuh vek bok. He thil hi tak ani a ka thian te khami tuma tramdil kal ho po khan an la riat fur ka ring. Kei phei chu khosikin gatlun na sa a hostel atanga hroi chuak ani a
rei tak ka dam lo phak nge ni pani na kanin kha sang em ni laldin sang I hlon mual tuna karon soitur hi thudik atak nge thil thleng kanu ton ani ka pian ma da yami ni a ka u ero hemi kum hian a piang to a kum khat mi chawal ani kanu ton ani ka ti tok kha kanu soyang karon soidon ani kum sang ni pathum ani a kan pa nen indan kan tum ve a in lo tur te kan zon fe nuwa wa nei thlak tak main ka pasa pa hian in lo tur lo nei hlau maya ma serin aina hmuna phalang renga thenom hnai vai tia chhal te po minute som vel kalani poi kan ti em shan lova ma se mak deuh mai pakhat chu kan lo lu don te chuan midang ho chuan aru karalin lo lo turin min ti far hlomani ma se kan pa nen hian hoilam thil reng oi lo kan ni ve bok nen poi kan ti shan lova kan hanin suan lut ve taroi chu nia chu in kan luat tanga thlakhat nuwa po chuan engma thom kan la shelova mu kan nei bok lo ma se kan then rual te le he kanin luat chanchin hre chiang deuh te hi chuan engtin nge soin luat du renga engtin nei ngam jok chanchin nei lian viu thina sin min ti thina ni zan khat chu na satak main ruwa surin khopui ri du hle maya kan pa chu luikal tumina in siam mol mai boxi kei chuan ruwa sur na sa si a kal lo mai ta che ka ti ngel po chuan kala tum lui tlat kan pa hi chu atum to chu hla ngai lo mi lo ni bok nen karem ti lo chung chuan a kal lui ta a chutia luikal tura chuan nu chuan kan nu fa chuan mun ma tong trai na te nei chuan kan mu ve ngal mai boka ma se kamu hil thailok bik lo kan pa la ro sur kara lui kalani a ka ngai tu hle chutia ngai tu na sor bing deuh chunga kamut lai chuan dareng zat nge ri to le ti a banga kan sana khai ka en chu zanlai dar som pani lo pel vu to muthila hun to tak zetani ti ka hria chuan ka mai mi chinga muthil ka tum chi chu kan kong ka pui chu tuemo hian a rong kik ka a tir chuan ka hlau ru ang renga a chan chu tu nang zan rei to a tunge mon don le ka tiril ru neu newa chu ti lai tak chuan ka pasal o nge mai chuan thianu kong mi ron honte a ron ti a karil ru chuan ehe avaran ho ma em ruasul na sa sia a thul le niang ti chung chuan kong ka puilam chu ka pana chutia ka pan phei chung zong chuan kan pa chuan kong ka chu ron chum dot reng kawa thleng kong ka hong chu mak deuh main tu ma reng an lo om lo ka ngai thalo tak zeta ka hlauril ru deuh boka karil ruwa chuan kan pa lui kal chu che sualanga a thla hian minon tlote ni ka ring deuh rum ma ka hlau thong tak zetani ma se ka hanin ngai tu hara eng eme mathling lo tura ngain ka in thlamua na pindan lampaning ka mule nga la chutia ka mu thachia ka fa pa ko tuma a sai sir zonga ka herrem lai chuan ka sir le lamatang hian kut lian le mulvek hiam rong ko thut maya ka phuna sangang mai chuta kamuto po chu khumatang chon ka in per tho ngal zotta kamul thi te dinga kamur chuak ngal vek ka thin la phuna sa launa na men lovin min mana ka omdan te po dik lo vek ka aruai hiang ka in ria chutia hlau thong thin phudup dup chunga ka om lai chuan kan bang hi aron beng ngal dot ta achang le kan chawkal ma thleng le belte chu atlari ang bol bokka ka hlau to tak zetani engkho soi set lo chuan ka fa pamu hil tuila chu ka pom kang lopa tho chho pui ka rol nga la pindana tanga ka chuak chawkalam ka pan chu engbe le thleng ma chu alo tla reng lo chutia thla phang le hlau me ma ka om lai chuan kan tuk verdar thalanga tang chuan mi tu emo lian me mai ding ka wa mu thut chu ka fa papom chung chuan hnung lama ke o dora ka tluk pui te hle mai a pian hmang han en mai chuan lian zet dum run hi ni kamit vai niang tin kamit chu ka han noi nok ka kawa en le chu kamit vai o zong alo ni hau lo chu mi chuan kan in bang te chu alo tirikwal hi lo ni a mirap ngoi chuta karil ruwa chuan tong trai na in thila ti thei ti ka hre chuak zok ka fa pa pom chung chuan chuat la ya thuin ti tak zetin pathian hne na ka tong trai ta a ka tong trai mol lai te po chuan
nuiri le phun ser ri te kan bel tlari ang te chu a zoning ka hre renga ma se ka tong trai ro ka thul chuang lo ka ul sun tul thung ka han tong trai zo chu thom hriat tu reng lo om to lova a veng hok ni ber hian ka hria chu tiang ani ta ka chuan ti a mut ka tin tu lai tak chuan kan pa o bok chuan thianu kong min lo honte a ron ti le ta a tir chuan eng ma po soi lo chuan ka ngai chang deuh hleka ka hong du lok lo a re tak wang nu chuan tungai ni min kal san ro ka ti tuara ma se min chang tu reng anom lo rei pola ria lawang tia chuan kong ka pui bok chu nong kik le a ani to lo ting ka tho thara ka hlau ruk na tlem la om chu thinrim na hian a thlak vek ani ber ka tho chuak ka chaukalama chem pui chu la loking kong ka hon chu ka ruala ka van lom tak em kan pa nge mai chu kong ka bula hu nuam hian lo dinga kan hu chu eng kho soi set lo chon ka kwa ta thlop pa ani la chuan mak ti zet le ka ho hian min ena a hret hiam lo hle ma se ka om dani na lo shil bok aniang lo ka neya eng thilemu tak ka to ka ni ti ero hret hiam tak chuan min kwa let ve a atu kho lo wara ma se zan lama ka thil ton te chu eng ma ka soi du lo eng ma hriat tur om to tak si lova chuan ama ero chu soile soi nu kanin luat chu chen ring na chia ka ngai to lova tri takte hian ka tri to ni chu kan pa bula chuan eng kim soi thain ka hria a eng kim chu abo bang om lovin ka hril fai ta vek maya in son ngal rum ka du thu ka soi ngal bok kan pa chuan hre thiam tak chuan chu tiang anang beri chen ngam to lo te chuan in luat tur dang kan zong don nia a ti ta a kalom khop mai ti chuan indang kan luat ta a indang kan luat tak nu chuan thlamong takin ka om ve thei ta tu nu thleng po kalangai tu chhuah chang hian pathian khan min om puin min ven zia ka hriat chian pha hle a ka nai zual sau bokani pathumna kanin sakna thla chana hau hul kumsang ni som pali kha ni a ka u ka kazin hian veng pakhat a veng ming hi poisoi pala hlo oma wangin thup ta mai la a anin sakna a thok tenin dai lo ema wang chu mi ron soma keila na tho tur engeng molo zon ruk lai lo ni bok nen phur deuh sar chuan o ka lo po a ka u nau pa chuan anin sakna thlang loka chuan in sa thok hote om nan asam type in pakhata anom thu soya arem chuan onom ve ngal maila a hmunarem changin a nuam te nia chu baka nulan chelo hlom top aron ti zau peka ka u nau pa hian nulalama ka mitaler hle ti hriat wangani chutia min somta ka chuan nil hran pa lo chuan ka thom nu tlem te te nen chuan ka invom lut ve nga la rinai na lo nuam zek mai he na thokte omna asam tai phi sakthar tu mala lu ma a in sa ho omna nan lo da hi lo ni bolin le in thiar na om koppo he in chunga hian nia lo oma rinai na nuam zek mai in sa ho hi pariat vel kan ni a Mizo chu pathum chi kan ni a abak zong chu vai an ni ka unau pa chuan vai te ne na in thiar na intro ma du vak lo wang le mun nia om tho wang chuan vai ho ne na chuan nangnin chokhalama mi hi chang ula keinin pindan lama mi kan chang o ati chuan an ni po chuan poin ti lem lo chutia ka unau pa min som na anga kar ni vel ka thokta tia chuan zan khat chu vai pakhat asiman ti chuan ka u nang chuan nula chelo deuh mu to bi kom si a irim don huna min hroi vela fiam thu ti tak deuh chuan ati zau pekka ke chuan thu te han oi photla kan la rim dun don nia ka ti chu phur ve na samai a u te bula chuan keima chu u chanan nula rim na min hroi ve don big ati a alom ve le ni ti chuan zan khat chu asima chu nula rim puya ka som ve ta a phur nangyang mai nula mualan nal ve thei do nan ti in a kor thaber kamistrial churon have a nal hin ti em mai ni ti chuan mani deuh loka nula pakhat kalo biak tlang nel sa to te na chuan kan leng lut ta a kan nula rim berla chuan asim cid nila min le sakla ati zau chu phur talutuk cid chhuana thin channel chu met chuak ka kan en ho ta a asima chuan le chhuah sak dap chu tiang ani ta ka chuan kan nula rim chuan uchan asima hiron hruai zia ro chi don lutuk alo ti a
asima chuan mi rom mel zau pa chuan a khiver ver maya le lama chuan ka ngei ru khop mai duain kan lo leng rei deuh ni turani asima chuan uchan keima chu mu chuak to e mai ho to mayang ati chu darzat kan ena dar som pakhat hi lo ri thuak to akhayo alo tlai to e mani hi sana en na chang ka lo shelok lova ti chi lo ve kan ti chu kan nula rim ber chuan a howe alo ti a ma se jing tho ma tur kan ni wang chuan kan ho lui ta a asima bok chuan uchan kan nula rim kha fel e tiro an thingpui tui si leng jiang o ati chu kei chuan fiam thu deuh si thu tak deuh si chuan ai ka hroi to don lo che kan nula rim kha na star zok tla chein ka ria tin ka fiam zewa mi ani leng ni lo asima chuan nui zata la a anui hak haka uchan I phakal lutuk tin kanin lam chu kan pan dinga tuna kanin saklai hi kong ana ni a asira hian step thui zeta om ma se ke ni chu kanin sak thlang lok asam tai pa kanom ka ti to kha tle ma chuk thlak deuh lek hian kanom na in hi kan thlenga ni ngal mai chutia muang changa kanin sakna sir step kan chuklai chuan kanin sakna ban pia bera tang chuan miron bi zokka apil le ngal zuk ang hian ka va mu a atir chuan nula le tlangwalan tom du nanga min hun hlau singa min bi zuk tura ka ngai maya chutia kanin sakna kan pel khatur chia asima han hoi chho chu a tre ta tur mai enge ni ta kan ti chu asima chuan khur hlok hlok hian kita khian a chhong ni na tang khian nula pakhat mai war vekim miron en ko mai ti pa chuan a khur hlak hlaka chuta asima khur hlok hlok po ngai to chang to lo chuan kanin sakna chuan ka tlan chho ngal wat ta ka vei thuak thuaka ma se tu ma ka mulo asima omna lam ka hoi thale chu alo la khur hlak hlaka a ko poina ron hoi chho du to lo a lawani chuta mak deuh main ka mul thi ron ding ar ara ka mur sung sung mai bok ka hnung lam kan hoi le chiat chu tuimun hian ka ding lam chak ta ber ban phe na tang chuan min lo en reng mai ni chu ka muthut chu tlan chho ka ruala ka han en chiang chu tu man lo om chuang lo mihring pa ngai chu ni se tlan bo na man tur om lo chutia makti a nu thak lo pui hi nu nu chunga kal chuak a tum chia chu ka veilam chak ta ber ban phe na tang bok chuan mei chia nula ka ti don nge no pang ka ti jok don kor uk da deuh to por ship shep deuh ha hi aron chuak phei ta chat chat mai ni chu kalamaron pan le ngal hetiang ka mu thei chan chu tle mahla dewa street light engin aron chun phak trok trok wangani chu nula chuan Zote hian kalam chu ron pan hret hreta chuta kabula ron thlen ma hret chuan ka mu lai nge in boruwa ka thamral ta dai mai ni chu lo lam ai ma in ka makti na lian jok karil ruwa chuan enge mo om zia le ka ti a kalmai khatuma chu vele ka hnung lama tang chuan mei che o nge chuan uchan aron ti tamaya ka pen lai chu ko hriat rual chuan a top chat nunglam hoi chungin enge tungei ni ka ti tuara thinrim lama kal jok ani chu chutia thinrim o kan vin deuh tur chu thok le khata hian ka mazon taka mai chuan aron dinga keilo thinrim to sa nen in humru chung chuan ka ipte ka phone a chu la chuak in a mel mu tum chuan ka phone lai chuan kan en chia mai chu ka phuzok mai ka kat deuh nok bok a mela chuan minung mela puto lo dang war lip lep le mitmeng dur tak mai hian thinrim mel zet hian min lo en ani chu ka phone chu ka thlo nga la chu nu chuan ka oma hian miron nama ke po chuan hlau tho mai la ka ho hian ka lo ena eng ka ti nge keima mol tu ne yang deuh hian ama chu ka en deuh reng mai ni ka oma min namani ti po ka hre chang to lo min nem na tial tial la kal chung hian min nem thla zel ani ti po ka hrelo he kanin sak hian bangala nei lova a banero in tung fir fer to ti chuan min nam thla zela ke chuan nama en reng chung chuan hung tol zong nga kala a top kan thleng ta tia chuan thinrim o teng chhoi mai hian thiro tlaro tiamin nam thla ka tum chu ka hnung lama ka on thla man ka unaw pa hian ka kutaron dom man hlawa ka tla man lo chu ka van nei hle chu tia mol tu nei anga ka lom lai chuan ka unaw pa chuan lal chan him mola min ti hlau thong lutuk ti le min ko bet thlopa ruala ka ngai tu na tang chuan ka harve ta a chuta ka unaw pa chu ka han en he ho a ingtin nge heta kom ti hriat ka ti a
asima khur hlok in a ron tlan luta baya khita in sakna thla ka hmu a uchana po fia turin akal boina tokin ka hria aron tiba nok noka ka hria rolling ka ron tlan chho nga lani ati a kei chuan ani minam thlak tum tu khai hmu em ka ti chuan ikut dom tuma ka ron tlan thlak na lama khan engemaw thil phe zuai chu ka hmu ati tamaya makkan ti dun na samai hemi zan hian kan mulova kan tlai vara nirngot atu ka chuan thenom te kan zot ta a thenom pa chuan kum tam tak liam ta khan hemi in hun nei tu pa te fanu tlai rol te hi bova an muzo lova a bolen makani o me ati a kangai tu na chuan kha zana meichia ka mu kha he tlai rol thla hi ni ngei ka ring ta ni palina minron bi deiji sang chal manipura oma seilian kan ni a kumsang ni som panga khan na wangin mizoram kanon omanga ya kan unaw thumin aizol veng lun taka hian in luat tur kan mu ve a kei hi amilai ni in ka u chi mi pa hian department pakhata supervisor na mu a kei poram hlundai ta training tur kan ni kanau chi mei chi po hi private school a thok turan som ti hlothlingin a thok zui ve ngal bok he ka soi tur chanchin thiam lo taka ka soi min siam that sak tu Joana Tluangpuii hi ka thian nu ka mel hriat tha taka ni a ama hi aizol mi hlunti taka kanin lu ma saka har sana kan to wanga in lu tur dang min hu sak tu ani wangin lom thu ka hril ma sa ni ro se kanin lu ma sa kha kanu thian nu min lo mu sakani a kan lom hle ma se khang hun lai khan ingi mo chanchin lo nei ve zau zau thin ti ro kan shelo kan lua tanga thlali thlanga vel ni taing ka hria ka chiang lo zan khat chu tui taka kamu hi lai chu min mol tu mang mai hian ka har hlol maya kanau deli ne namu kan ni a kan mun na khum na chung zon taka hian tukvera oma khwalum thin ema wangin zan mut to nuwa hi chuan tukver hongin ceiling fan kan on tlai war thin chutia ka han har hlol chu kan tukvera tang chuan thlifi maron tholu heu maya rin aina nuam zek ma se current talo omlo wang chuan kan room ceiling fanero alo to pa chutia ka har ka thu chuak chu chaukalam chu ri tarum rum mai enge ni ta tia ka tlan phei chu kan Zote ki kiril tramin cho lo zong ni turani ka ngei ru ang reng khop mai han soi zau lokila tuna kan Zote ki hi tuna ka thu soi min siam that sak tu Joana Tluangpuii Zote no kan la ka ni ani Joana inen hi chuan Zote du lut tuk ngai nal tuk hi kan ni ve a keini phei chuan kan khua manipura phei chuan Zote hi paruk pasari vel kan nei kanu le pa po hi Zote ngai na lutuk keini ai ma a ngai na uchuak takan ni nge ti chuan ki bungbel ti tlak chu chhar kat tuma kan chauka le sitting room in dai dan na bangbula dokana chuan emergency light kan da ti ka hriat sa chu ka wa bana ka ti eng sok ka bungro travel ka charfel nu chuan emergency light khai chung le ki chu room pom phei pa chuan kan khuma chuan ka mutir ve tanga la emergency light chu kan khumbul dokan te a ka hung bok chutia ka mu hi le tur chiat chu thli na chem hong ti don chuan thli thona si lo kan room kong ka chu ama chuan Zote hian ron in hong riaya chuta ki mu hi lai chu har zok ka ame ti pukvak ka angur ta char mai ke chuan ki engei mu lawin ei mi ka ti a Zote na chu mihring anga tong theini ve heklo a en ngai en chuan mei ti pukin alangur ngar chuta kan room kong ka ron in hong chu namang kheng hian ron in vochor maya ki po chu amuna tang chu na zuang thlangal chuti rualin ka umama room le lama mu poron hara enge ni ta aron ti tuara kanau deli ron har bokka enge aron ti a ke chuan engmani lo muru thli na ron vo hongani kha kalau ti sam ta an mu vele ngal mai bokka hemizan hi chuan engma kan tong zui ta lawani he ka thil ton ti ila thil thlengani jok mang akar khatna lo ni a hemizan hian rin ai tak chuan ka muttuya ka ti dan thin ang bokin muddona chuan ka in buala ka muzui ve ngala jinglam dar ni chhovel ning ka hria ka mu hi lai chu moltu mang bok chuan ka har le hlol mai
avan mak tak tinua nuwa chung chuan ka thu chuak ka chaukalama kalpa chuan lai te chu ka onna friza tui vote chu ka in le te a ruma ka pheya kamule ngal maya kanau deli hian thimangai nat lo wang le thima mu theilo thina wangin zero bulb ang hi kan chi thina ni chutia kamu thale che chu kan lu chung zon tukver parda chu thlifim ron tho chuan ron chem leng del dela chuta akara chuan pitar mai chuar vek to khabedo zet mai minungdam lai mel pu to lo ti hriat zet mai hian minon bi kur mai ni chu ka trim oi oya ka multhi dinga ka mur sung sung mai mei che lau shewak lo ma ni la ka chiale thriat na chuan lo na na men lo hi minon pe a ka lo na thaza min trom pui nge ni ti hriat tak mai chuan ka tha thum ti tamai chuta min la ron bi nai tang deuh dewa kanin kara fit ni ve lek hian ol om to ang tia chuan ha mai bal vek to ti hriat tak chuan zau deuh hian ron anga miron nui vak mai ni chu mirap lutuk chu ka mur na samai chuta khur deuh dar chuan theilo hian kan mun na sir do kan te pangpar khoina chu ka va bana vuak thel zo pa chuan kalro min kal san ro mai di la kalro ka ti tuara chutia ka ti turia chuan ka bulamu kanau deli chu ron hara kan room chakamu ka uma maron har boka deli chuan enge tunge ati chuan kei chuan pitar mel chia ka ti khur lok ka uma ma chuan chauka tang chuan tuin turawala a min tir zo chuan ka ngai tu na tang chuan ka har zok ka thohal chung chuan he in hi om reina chi ni lo indang kan zon wa tangai don ani ka ti chuak phong mai kan u nau hi hetiang tharau ti sapialam thil oi vak lo ring lo le thon thu mai angangai tu kan ni ma se he zan kher hi chuan tharau ti sapialam thil hi aom nge ni ti min hriat chian tir khop mai chuta ka u ngei po chuan thom kal ri thlep ri le phun sep ri te alo hriat thin thu soi chuak bok chutia kan thil ton te kan soi ho zo nu dewa chuan kanau dele chuan kan khum chung tuk ver chu khara tuma chuta in hnuai lam huan kong te reuh te sial chopa pitar jang kul zet korwar ve khaina ron en chhoreng chu mu a phu ve jok mai ani po chuan kulai khu pitar aron ti a hoi thla kan rual ve nga la ma se kan mu to lo alo bo man kanau in pitar mu thu soi rual khan kan dak thla ve ngal khani a kan mu zui ve mi to lo mak takani atu ka chuan kan pia deuh lokka pa anga kan ente ina chuan kan leng lut ta a thu phungin ka zot ve mai ka ti a chu pa chuan inin nei tu te pi so kumsom kho pani mi vel dam tha to lo che thei to lo ani a achung te son an engkol tha tok lo ve bokka a thi te kha an lom zo ka sin achung te son makania a thlara ulung oi lo aniang midang po hian an mu fowa an soi thadu lo mai zo ka lom atupa pakhat po so in siam chiat khum vak to ati tamai ni chu ngei chu lo ni don chu ka ti ta a ke ni la ka pi ni se ka duat don nen mihring hi kan lo inang lo hle mai in chunga tar kol chu rang ka chak kol ang kan ni ti he mi te chungin an hrelo hi poi tak zetani ole khati zong kha ni le ri a ha taka kan ngai thlak thei turaminon chop chu sak tu te chunga kan lom zia en tir nan khan like le comment kha kan pele theu don nia atopta